tungtruma Rawngbawlna Chanchin kan ngai thlak tur chu pathianin ati tura hlen chuak ti Dominica rama Roderick Chanchin ani Dominica ram Caribbean thliarkara cheng Roderick hi in sathiam architect ani a cholni voi som pathumna tholom manga sikul satu tur ani he Chanchin hi sangha zakwa somriat pali kumatanga intran dai to ani Roderican French Rama University a kalthei tura scholarship adon ni chu niropui tak ani athom no te akhung khoma kakaldo ne ti in anule unau te chu ashila Dominica ram Caribbean thlerkar chu sanin French ram chu apanta a class an tran ni chuan thil fello om tlat hian ashia thil diklo chu a om nge ani thil kim lo chu ti kim tumin Sunday a chuan a inkhom ta a ma se alom kim theilo Sunday le peka chuan awa inkhom le a chuti chungpo chuan alom a kim thei chuang silo aril ru a boi hle maya anu chuan Sunday nia inkhom turin tima se aril ru in cholni sabat nia inkhom chu dikzokin a hretlat si Friends rama akal ma tang to in Roderick hian Bible share hi angai na ema hria chian tumin Bible a chiar thinani high school a akalpui thian tenen pathian thuwa in nial hi antui zong takani a thiante nial ne tur hian Bible a chiar pha fo bok chutia Bible a chiar lai chuan sabat ni hi pathianin nibi katana asir shania rinna anei chhotana ma se athu hriat ero alanun puilo tuna chuan Friends rama a om to a Roderick chuan nisari na sabat sir an omle omlo hriat adu a Dominica rama chuan sabat ser an om ngei ti ero ashia chuti chuan ale khazir pui a thian pa hne na chuan Friends rama om te jinga sabat ser an om le om lo azota a thian pa chuan Dominica rama tanga local ve tho Adventist pakhat nen chuan a in mel hriat tira ti chuan sabat ni chuan anin khom dun ta a hei hi Roderica Friends ram alo thlen na thakhat chau alani Roderick chuan 7-day Adventist biak ina ain khom thu hi anule unau te ala shrilova engtiang takin nge ngaidan annayang ti in angai to a anu hi alom lowangem unau te ngai to a hlo lo mayangem in ngai to na hun rei takpo amang man lo sabat niya ain khom masak ber tanga thlani nuwa chuan anu hne na tangin lekha thon adong nol maya Roderick chuan lekha ip chu a han honga anu chuan Dominica rama Adventist mi pakhat ne na tangin a unau te nen pathian thu anzir thu aziaka Roderick chuan amit avai mo ati hiala omsang ma se arwal chi a pathian thu anzir chu thil ni theyem ni don 7-day Adventist biak ina sabat tin ka in khom thina sin ti in lekha athon let ve ngala anu le a unau ten ale kha thon an lo don chuan mak anti hle mai thlani nuwa chuan Roderick anu le a unau te chuan an thin lungzong zong chu Krista hena hlanin baptisma an changta a chuta tanga thlani nuwa Roderick po chuan Friends rama baptisma a changveta ani Friends rama Roderick omna hi thlakwa chau alani a ma se anun pumpui chu ti danglam aloni ta chuti rual chi chuan anu le unau te nun pumpui po chu ti danglam alo ni ve bok ani tirko pola chuan chumi wang chuan tu po Krista om chuan thil siam thar alo ni thil hlui te chu aralta a ngai te u alo thar ta korinthon ni bunga changsom pasari ti in nalo soya Roderica thal sikul chol mang tura Dominica rama alo kirle masak ber chuan sabat nia anu le unau tenen 7-day Adventist biakina anin khoma an chung ko chunga pathian na thomak tak awang chuan pathian chu an faka Friends rama ka omlain pathianin min kai hruai ti ka hria chuti rual chi chuan Dominica rama ka chung te po pathianin alo kai hruai tho ani ti in Roderick chuan asoya pathian na tho hi aro pui tak meu ani sabat niya ka in khom thin ti ka chung te ka hril mai lowa ma se kan zawai chuan ma ni omna hmuna pathian du dan chu kan lo zong thewa pathian hian mak tak main
na athokani atibok Ebenezer 7-day Adventist Primary School saknan September ni somni pret hian cholni voisom pathum na tholom in tho treu don awangin lom thu kan soye Roderick hi in sathiamani a lo nei lovin sikul saturin na in petop ani he project hi pathianin mal asom dan tur alo thli renga mihring te chet hun hi pathian chet hun ani velo atia pathianin kan laka abe sei chu rin omna hi ani kan rin oma athu kan oi bok chuan lalpan ati tur chu ati mayang kati zong kha tun truma Rawngbawlna Chanchin kan ngai thak thei chu ani